Chibai pekule, chibai u. Tun chum chu nimin pia ka video ka comments field di ka chiar vi ka in tam taka khanin I kha I shat bel tam tak te po ka ne chuan khami zul zui khanin tun chuma hianin I phei part time kan tho dan te kan hlo za tang te kharun soi ka tuma chuan chumi ma chuanin I comments pakhata khanin englo enge ngatinge Japan an ni si chuanin ngatinge nihon te Nippon ten ti lau ngatinge Japan an ti kha uma achan chuan ma ni hi hei Japanese ho chu an ma ni a po chong bi kan nei hei Japanese chong an nei a chuan khamia khanin I hei Nippon amon nihon an in ti ta nian ma ni hi chuan entirnan hei entirna chuanin hei Korean te po hi kang ko kun ti tan ma ni chong chuanin chuan I hei Chinese te po hi chu ko kun ti ta China an ti kherlo ta ni chu khatiang deu khani me he ma ni chong bi khanin an ma ni chong khanin anin ka udan kha an nei shang bi ti na angani chu karon soi lang le do chuan entirna pakhat le chuanin India po hi I hei Bharat anin tia India han Bharat kanin ti khi Bharat mata tin ti ta khatianin ka udan khani me Japan India ti te hi chu hei enge American hawina khitia English soi ol sam tura an siam an kauna ang khani pin kasia ge ma chuan India po hi heta an mani Japanese si chuanin Indian ti velava Indo an tia ke mani ho po Indo changin local Indo ti vekin min sia ani ke mani bin kauda shim po chu toy ten karon sei tel lok ani chuan part time ma khani let le taila part time kha I ama sabira chuanin Japan kan thlen lim hianin I hei enge misau chong chuanin I thingtlang ani ming chu kanom kan thlenga chuan thingtlang lama khanin minda ma sabir ni chu Nagasaki district angani chmo Nagasaki prefecture chung thausi Simabara anti hmuna khanin minda ta chuan chuta chuan kumkhat chung kha Japanese strong hi kan zirta ni hei zirtir tu te khan min chil ta hei apartment lian deuh akhan kanom ta ni chu chuan soile du pakhat chu keima chanchi nang vekin karon soi dona chan chu hei chan te ponom ve thawa ma che chan te hei privacy te omve theya wang khanin keima chanchi nang chawin karon soi don chuan game Simabara anti hmuna chuanin kumkhat chung chu Japanese chongzir khan kan omta chuan chumi kan ompa chuanin ma se kan va om khan kan om ringot thei bik lawa chan chu kan eile inte kan room lo aman te kha kan pek te langai ta chuan ma se le lama chuan kan zirti tu te khan fel em ema an ma ni khanin ti khan thona to part time khamin zon saka chuan ke ma bi ka chuanin khasomi Simabara damdo in lian ber ani meng chu an damdo ina khanin I ka thokta chuan hei bed making ka ti men khum siam velte chuan hei wheelchair velte po shuk fai po kan ti ve nok zel nia chuan hei chong kha kan la thiam lo em awang khanin entina I towel velte mo hei tar how shuk fai nan manang chi te khatiang te kha I anda sak vek nu kha kan roll china roll chat te chuan hei sarang hei an man ring ang chi thileng ni pe nan ten manan chi khatiang hai kan sial chachin ta ni chu tiang te chu kan khoi ta chuan chumi kan tho lai chuanin damdo ina chuanin darkar bi in ani ta heta chuan mo mun danga puni thawa nu Japan ram chung bik ang chawin tuna ke ma ton sha ta chang chawin ron soi don ta chu darkar bi in ta chuan darkar khata khanin chumi doina thona chuanin darkar khata atir chuanin zasari le somli vela monile ka chiang che to lawa rei ve deu to zasari le somli bor velin lauda te le kan hlo ta ni chu chuan chu nuwa dar khata train class hi Japanese class khamo kan kalchina wagin zinga darkar thum achang darkar level kan thokta chuan anwa kha chuan atlem em kan tia chuan tlai lam khan darkar ni vel khamin bel ta mo chuan chu darkar ruk velanga polo chut tailani khata chu darkar khata zasari le somli angani chumo kan hlo chu chuan tin hlo chu a che over chuang lo nia ma sengin kan room lo aman kha I
mi pahnih zelin room khata khan kan oma chu mi mal khadin I an ma ni Japanese ian sing khat sanga zel kha kan choi ani chumi chu kan pe a mase abag electric bill tu bill ti vel te kha chu school khan atuma wang khanin I kan tum tel lo ta mase kan ei le in kha thlatin kha chu kai ma nin kan in boi pui vek ani chuan chung tiang chu ni ta chuan nuwa kha chuanin hei kan tho ka tho na bi ka kha an fel lu tuka nurse he thawang te kha ni min shwai ta mo chuan kan har san na te kan soi khan an she thiam lu tuka chuan an nuwa kha chuanin hlawh po kha min pun ve ni za sari som ruk vel som ni le ti vel kha chuanin min up sak veng ka sha chuan khang vel ni kha chuan tlem khana zia be do he dar kar bi zel ni kha chuanin te khan thakha chung ang te kha chuan alo hei tling khom ve lu tuka ni chu som ni ang ringot point bel ma se chu in lo chu thiam me ka ringa chu ni khata dakar ruk ang te kan thok ta chuan thakata chuanin chu dakar ang change kan thuang atam vel tu kan ni chu chuan chu pakhata lo ni ta se sima bara bi ka chuan mo chuan I annuwa sima bara kum khat chung kanom nu khan ke ma bi ka chuanin Nagasaki chunga kan son lu ta chuan Nagasaki chung kanin son lu khan thila ol sam lo lu tu ni chu I kan buai lu tu ka in son na vela ti po khanin ti khan I poisa de kha lom khan angaya hi school kan kal le angaya tu na kan tho te poi kan thok ngal top thei big lawa kai ma ni a hian chuan kum ni chung in kum khat kanom nu khan sima bara kanom nu khan Nagasaki kan pheita chuan Nagasaki kan phei chang khan ti khan class kha kan tran ngal angani deu ta kan kal le ngal ta chuan kum ni chung kha college kan kal le phot ta chuan khami kum ni chung kan zir zo nu kan graduate nu in na pangai kan thok ta ma se chumi na pangai kan thok nu chu ka soi shi lawanga chumi kum ni chung po chuanin part time thau kan thok ani chuan tu na ka thona te hang ke chu I part time ka thona tu khamin zon mu sak ta mo I school te ti boi lo khanin chu kai ma chu restaurant a khang I ka thok ta ni chuan hei Japanese no pang deu ti me yang tlei rol te hau kha ka tho pe chu ka thona pu chu mi cha kai ma cha kan ya chuan ma sen mani ai pu khang ka chak zo ka ya ka thona ka chuan boi thei lu tu ka ni chu lai thim lam dar nga vel chang han anin hong jan ta chuan ke ma po hi daru ka changeng ka ba chan china dar som thlengte a chain boy chang chuan dar som pakhat thlengte ka thok thin ni chu chuan sumi sota ka va tho na bi ka kha chuan in dar kar khata zaria ta ni ta ni chu zariat ka hlo ta chuan tlai dar som pakhat thleng he zan dar som pakhat thlengte ka tho chuan in hei kan bus kha fel lu tu ka I ka tho na mi khamo a tlai to si a mi chha tin di sian tia chuan motor kha min thla sia ta ni chu ka van nei le na pakhat ane kai ma chuan in chuan ma se a hnai deuh shima ke in tian na vakal phei me thia hei kong pui pa ngai vekan hi wangin ke po chu ting ka hlau lu tuk lawa hei kon convenience store te kha alein hon renga wain ang ka hlau pak lau shim bok ta ma se thei chuan na man min tha thin wang khanin I kalom ti mai yang o poi lau min thla ro hi ka ti zel chan chu ka hlau ve deuh thawa pakhata chuan thei sham chuan I min thla ka thlang che ti chuan in min thla thin ani a ke ma bi ka chuan mo chuan chu dakar khata zaria kan hlo ta I ma se an ma ni hau kha chuan in an ma ni hei Japanese hau no pang te thok be kha chu ka zo chuan zakwa den hlo ta ni chu mo dakar khata ma se ngin I hei ramdang mi te kan ni wang nyang chu ka tia chu main engwang ma ka soi lau di kham I ka thok travel tu kan ya chan an nuwa po I hei ke ma top te khan hei min vil ti ramo mi som pakhat ti te khatyang te khan hei I reservation ten tia ti khan hei as inge course ang zo hian in akala chu me kha paruk course paruk ang demo course ang te khan omta khan kha da ti ngai chuan drinks te kha hei dakar khata chu ti hei drinks som zo kha dakar kha chu du kha in thei ang te khan ani ta ka to na chuan chu I te khan an lam renga khatyang te khan drinks te kha siama pek le te khatyang te kha ngai vek ta chuan te khan ma ni te khan hnuwa chu min vil tir ve mo min ring vel tu ka kum ni na a phei kha chuan te khan I chu lang ang chuan tlai lama phei chuan hei I fal te kan du tlang vek to ni chu dar som a chain tlem deuh chuan in dar som dar kwa te ban ti thina mo chen hau pu ma se ke ma kha chu I tlai em khamin te min zon ma sa sia ni chu mi dang Japanese hau ka tho pui thau dang a zo ma pu khan mo chuan o kha ka ti chuan in hei te ma tho tam ka du deuh kha chuan o kha ka tia chuan ti khanin a hau ala bang hau kha kan veng thin ta ni chu der som pani don thleng ang te tlai bera mo chuan som tlai bera som pakhat hi chu keima pui min tir tlang pui deuh ta chuan
ti khan hei ke chu engkim aseng te ti khan order ti khan la thiam ve to ta kum ni na vela kha chuan mo kum khat na chuanin kum ni na vela kha chuanin kan la thiam ve to ta khami vela kha chuan ti khan engkim order lak te tur vada te chuan achunga ti khan sil turam pon sil nong nok te ti khan khatyang engkim kha glass te ti khan rem that tyang zong zong ti khai thiam to chang kha ti ve zong zong thei bang khanin ti khan ke ma pu ka tlai ve ja ni chu chuan kum khat na chu mo ka tho ma sak kan tho ma sak ka tho pa sak ber chu anui za thla lut tu kan ya achan chu tray ti khamo tray wala ti an dia inge tray kha ka shi box si lawa kum khat chung ka zir ve ma ila kha sim para khang kum khat chung kha zir ve ma ila ka zir chung khanin kan zir na kha zngur ngur kha chuan hei an alphabet ti vel te khatyang te kan zir chuan hei invis na ang tok vel te kan zir chuan grammar ang te po kan zir thau ni chuma se kha akipa coin ti me yang engkim kha khatyang ming ti vel te kha chu kan lo shevek big chi si lawa ba ka hei na te kan thok ve renga classical ringot kha lo ni classical po kha ni khan hei kan thiam tlem ve thel tu ni chu alo bera darkar class po kha darkar khat te darkar ni vela mon le chau kha ni khata kha ngan kal ingksha chu darkar en lo darkar ni thum vel chu ni chuan tiang vel ni wang khanin kum khat chu anwa heta sinaga sake ga nom phei nu in kum khat restaurant ka thon tir chuan mo chu tray kha bala tian ma ni chong khanin chong ka shi si lawa engi kha ka engi chu ka te khamin han shil chop le mo oi chan a straight po kha an suya ui engi chu kha ti zel de khan engkim khamin shil te kan me te khan mo ma se an fil ve na mem ka ti chun ma ni mi pui tian do thei lut to kan do thei lut to kan ni me chuan engkim khamin shil lo min zir tir thapa eng ma thiam lo ang top kha kan ni ma se min zir tir thap engkim khamin zir tir ti khan mon do thei lut to ko do thei ta kan ni chuan kan chung swale mo kan thiam lo mo he thiam ang kan chung pon eng tin ma min nui sat lawa min nui lawa kha wang khan ke ma ni a po in thla chun lo na hei kan in thla chun lo pha ni chu chuan kan in thla chung lo wa chuan ti khan ke ma po he min zo po an te he ti swal khan hlau zo kan ma ni chuan entina he atlam poi chu mi zo chu kan thiam lo po o kan te he che thiam ang deu ten kan om chin ta ma se khatiang kha heta chuanin engi khatyang tur khan kan lo ka ti me an ma ni zo kha ni thiam lo pon shat lo pon zot non zel ro an te he order te po min lak tin pasak ber chuanin eng ma ka thiam lo kawa kala ti khan an suyan soi rang sia an chung rang box sia kha oi ka sheman lo ka tia ka thiam ka sia ang te kha wala ti khan dik lo noi khan mo ni lo noi ti khan ka sia ka thiam ang khan in ka la ka va mo eng he ngo va zo chale ro an te ti khan ka va kala chuan kan customer te po ka va ti buaya voi khan min shil chale thengem te ka tia chuan hei muang chang in te va ti ro min te ti khan muang chang min shil thengem te chuan ma ni pon ti khan chat te min muang chang khan ti khan an soi ve men order te kha mo an du kha chuan ti khan kala thiam lo chuanin chade win zot la ti khan voi khat le amo chu hei muang ve de hlekin them ti la an min tia khatyang te ka lo van cha em o ka ti ta mu ke ma pu ka in zir nan ka mang na sa kan in zir na sa a chuan chu tuna hei kum ni nuwa chu part time kan thoka chuan nuwa tuna hei kan tha tho pang a kan thok ve le chau ania o kum ni chung le kha ka college ang kal buk ta chuan restaurant chau chu ka thok lo ta restaurant ba ka chuanin Saturday hian day service a ka thok ta day care anga hian mo chan chu mi day service a ke ma bi ka chuan day service a chuanin dakar khata zakwa ka hlo ta ni chu dakar khata zakwa ka hlo a chuan azia lu tuk zakwa chu sia pol takani ma se Saturday ang chawan ya chutin atam bak lo ta ma se dakar ria dang zel an ni khata khan mo Saturday a ka thok kha chuan tiang chun ta chu ama saberin kum khat kanom tir khanin Japanese strong kan zira chuan ta chuanin damdoina ka part timing ka thok ta chuan sari somli chang kan hlo ma tir ber chuan sari somli dar kar khata ni ta chuan an nuwa ti khan kan tho rei ve deuh khanin kan soya kan buaina te kan har sa ja te chuan khamin nu khanin tlemin min bel san sak ve ta mo hlo chu sari somluk ti ve lang khanin chuan an nuwa kum khat nuwa khan kan zir zo Japanese class kan kal zo nu khanin Nagasaki chunga college kal turin kum ni chung college kal turin kan lut pheita chuan chu restaurant a ka thoka restaurant a kum ni chung kha ka thoka ni chu Monday to Friday ang khanin zantin ang ka thokta Saturday ya po kakal thel zeu tho Saturday ya nileng khanin dakar break tin ang chu dakar kwang ani chu dakar kwang khade khera
part time thok mai la sana khanin dikhan achain ka kalchang ka nei le thau ta restaurant lama pomo restaurant a chuanin darkar khata zaria ta nita chuan day kher ka thona chuan chu Saturday chau ang ka kalna chuan darkar khata zakwa nita ai nang laung tuai ang leu ni chu chuan abikin hei chu sima bara ka ti akhan sima bara chu hei thingtlang ve angani wang khanin hlopo kha chu tina tha over lawin ka sha chuan Nagasaki po chung po intina na zir khanin hlo kha le hei anma ni bula soi ve te mo hei experience kan nei to kan thiam ve deu chuanin hlo him san ve thi deu em ti te chuanin tikhan thiam dana zir te khan an san ve thei thawa chuan hemi Nagasaki ni lawa han hei mun dang district dang ang te mo aya pui zok te po a tam ta te po chuan hlo po hi asang ve zelim ka sha a in ang lo vek ta ni chuma se tu na karon soi hawang kha chu keima heta ka na bi a changa keima na ka shat angani chu karon soi mo chung te chu ni ta le lama chuanin tho pe hei tho pe ti meng tho chat hei an mit te ka hei an mit te kan ti kham lawa chadewa kan tho chuanin an ma ni pun min chor rei du ni chu tam deu te po min chor te pon cha ka dar kar ang te po khamo ti khan ka hot ma mei lo khanin midang ai te po khanin ti khan midang hong ma ti ra chuan tlai thleng te ke ma ni te po khamin tlai tir te po han du ve ni chu chuan ma se tuna hanin na pa ngai kan tho to wang hianin na pa ngai ya chuanin part time hi tho hi rem che to lo ba ka thok chak veu mai la kan thei lo ni chu chan chu ti hian kar twanin ni ta kan tho chuan chul hi enang lo noi bok ta ni tuna chuanin entirang kar khata nili te zoning kan kala ninga te zoning kan kala chuan achang len ni te chuan hnuwa ti khan chul ni te kan nei khatyang noi khan thakata an chul hi ain ang lo vek ta ma seng kar khata voi khat chul nei mi lo chu an phal lo top ta ni chu mo he sarkar hian a phal lo shim ta chuan a lo voi khat mo voi ni hi chu chol nge tu ni ta ni kar khata hian chuan chu kan chol thin tho ta chu da dik tin chuan dar kar kwa zel na hi kan kal wang hian in na dang chu kan ngei to thei lo top ani chu chuan nakina khang ka tho kan na tho ang pa ngai hawang chu nakina ron soi le tu ranga ila tuna chuan in chu part time ka tho na hau to te ka tho dan te le kan hlo za dang te chu karon soi nia karon soi nia chuan in lo chu thiam be me ka ringa kan hlu ang za dang kha chu entirnan hei Mizoram anga te chuanin nileng pon thokila hei mechha te phei chu nileng ang pon thok taila zathum mang te mo tuna chon zali do nang te ponyang mi pa po zanga ang te po lo ni thauta ma se kha nileng anga ni ta ni chu ni re tangin mo ma se helama chuanin i darkar bi ve kan hi wang hianin part time shim hi chu darkar khata zasari le somro kang te anda in ang tho na huna ziri nei ang lo ta ni chumo amana kha chu darkar khata zaria tho na hlo na te kan ya chuan zakwa ang hlo na te po kan nei chu thla khata chuanin atam bil tu kan ya chuan am poisa hi India poisa thling kha chuanin atam ahlu lo ni chu ahlu lo ma se heta chuan darkar bi ni angin darkar bi ang zel khan thla khata chu chuanin atam ve thung ta chuan India poisa khanin India khan ron thon ta ila kan ron thon khan intirnan sing khat poi ron thon ta ila India chuanin sanga ang po lo ni ta sengin India sanga chu ahlu lu tuk ani ahlu tukan ahlut kha sanga te chuan tam taktil tam takati thei kha cha heta chuanin heta sing khathi chumo heta hei japana kan man dana kan chu dana chuan India ram sang khat ang velang chawa kan mang anga kan in chu ta chan chu thil han ei chhuakila ka choi to ang khanin sang khat le ti te kala sang khat ai tlem te pokal akalta chuan han bazarila thil te hi atawa chuan eile intek nik hei kan bazar shim eile in chume velte kan han leya bazar kan kalpun mo sang thum sang li te hi chu aral nge angani top ta chu tyang zong chuan chu ka chu dan ani ta ni chu ta chang chuan in lo shat zau deu war ka ringa chuan hei kal theian tha tho thei chuanin acha lu tu kan ya helam panga po mo na thok tur te pon tam teu mi zau te hi local se kan te tu na po he mi zau hi oi local le tur then omangem le hi an tia he kan tho na te pon mo an du lu tu ka chan chu tu na kan he ke mania kan
mizoram hi kan ti ming cha ma I heta thok khau shim po min du ma kan na thoa an lung oya thok cha min ti bokani ti khamin lo shat sak ve ula chuan zanina tan cho khati zong khani sengin chuan in comments te kha ka chiar vik zelania chuan mi khata chang khan tuna po kha sui tur kha ka shat belin ka sheboka chuan kalum nu tuka in comments te hi ka chiar nge zel ti khamin lo shat sak buk turing ka du chewa chuan kalom lut tuk ania chuan khungai takin min lo like in min lo subscribe sak ula chuan min lo share sak tur chewin ka som tak mi boka cheu kalom lut tuke